Huan neitu ngilnei. Man lai hian Huan neitu ngilnei tak mai hi a oma. Ama ang maya fel nupui anei boka. An Huana chuan chome chi sang te chingin ni tin na an thok ha thin hle a. An Huan bularam sa te chu an duatin an choi bang te po chu an pe ve fo maya. Ram sa te po chuan an ngai na in fel an titak zetani. Chu mai baka an chome thar te po chu an ni aya kho sakhar sa le ru thei jok te an sim fo thina. Mi te po chuan fel an ti in an chunga an lom tak zet thin. Van duai thak takin Huan neitu chu na takin adam lo tatlat maya. Na a tho thei tak lawa chuan an nu chau chu na thok tu alo ni ta a. Ni tin Huana akal thina wangin a chawin a ha thin hle ani. Tun ma in an khosak Naupang ai viau thin ma se. Tuna chuan an ra thei ve to hle a. Ma se an nu pa chu anin hmangai em reng thung. A chang chuan an pa dam thei lo nen. An nu mang ang chu arukin amit tui atla thina. Ram sa te po chuan a trap chu lo muruk hiawin. An khongai thin tak zetani. Huna lokal zela. Kumto palo nai ta a. Khua po chu avot sur to in Christmas po nai to hle a. Huan neitu te nu pa chuan. Christmas bazar na tur poisa an nei lo awangin an ina chuan meilum an ai dun top maya. An thian ram sa te po chu an ina chuan an lo leng ve a. An kho har le ru she om chu an chok ve viau ani. Chuti lai chuan an kongka chu run in kikar karin an vahon nak chuan ma na chome an pek thin an then om khoveng te ho chu po na chuan an lo ding thup maya. Bek lian puya hian ei tur chi sang an lo da khom mai baka poisa tam fe mai hi an pe alo ni a. Chutiang thil pek an han dong tamai chu Huan neitu te nu pa chu an lomin an hlim em mai ani. Lom thu an soi chuan an then om te chuan an mani an tran pui thina wangin lom thu an lo hril hlo zoka. Ti chuan an ngilnei na chu rul le taumin Christmas po hlim takin an mang ve thei ta ani. Atop ta.